Chuan engpawh chu nise yoga pants te an lo ha ta anih chu hei mar ping pawng a ti ta anih chu i hria aniang chuanin suthla lang vek thei chuanin suko bir ber te pawh an awm ta anih chu a cher apiang hian chhun nei ko leh nghal a chuanin khang te pawh a lang chiang sawt sawt thin anih chu a thau hi chu hei mal vel a thau vang hian an su lai tak hi tlum daih zel a lang chiang lo daih zel ta anih chu i hretia em em chuanin a cher cher hian an nei ko bir ber ta maw. Chuan suthla lang hma duh ta Camel tawk an ti mai ta hei pahnih hritia mai a rawn thlir thiai ta anih chu khami inthen phak lai te kha a lai te tak khan mawn be te a awm ta maw chuan kha ka rawn hak an ching ta chu chu thenkhatah chuan a a a a mawi teh chiam lo mawi teh chiam lo a hmuhnawm hran lo i hretia mai a mipa tak pawh hian hmuhnawm hei an en a an nuih zat vel mai mai hmuhnawm an ti hran chuang lo i hretia mai. In farnu te a tunlaiah phei chuanin nu nu ho pawh hi in ni tho ka hau dawn chau ngati nge mipa hmuah tight deuh deuh a inhak in pasal te in pasal te hmuah chauh harau. Exer lakna atan chuan a lo nuam pawh ni maithei amaherawh chu a lo hmutu tan a zahthlak i tunlai lo pawh lo ti rawh se khatiang kha ti suh u nu ho pawh a ni tho a zahin a zahthlak. Hma kan lak theih dan ber chu kei chu khatianga kan inchhunga pawna ka chhuah dawn hian ka unau te, ka unau mipa te, ka pasal ten min en dik thin. A mawi lo em? I ka mawng a lang tam em? Ka khrema juice a lang tam em tih te min hau mai. Mahnia pawh kekawr kap en lo deuh ka lo ha a, khatiang kha a lo lang thei em? Aa u, khatiang kha suh a zahthlak min ti mai. Mipa te pawh in inchhungah inthiktu pe tha rah u. In farnu te, in nu te ah pawh thawmhnaw ah khatianga inchhung atanga hma kan lak loh chuan engtikah mah mi kha kan va siam tha ngawt thei lo. Tute pawn inchhung atangin inzir ang u. Tunlai lo mai ang u, tunlai lo ngam mai ang u. Chu hmeichhia pian nalh deuh, an pian lang deuh, figure lang deuh an inhak an inchei te hian mawi ka tia, chhe lo ka tia, Pathian thil siam hi a mawi e ti ila Damian-a style in en liam ila a tawk chiah a nih chu. Kan lan dan ringawt atanga inteh hi a tha ka ti lo a, Pathianin kan rilru chhungril ber a hria a, heta inkhawm regular deuh zahawm taka inthuam kha chuan mipa i te tan zawk daih khan a lo inthuam daih thei a, heta inchei sexy kan tih thelep deuha intih kha chuan rilru tluangtlam lutukin a duh danin thil dang kher loin a inchei chhuak a, mahse mi pawh a pui nasa zawk. A rilru pawh tha zawk, Pathian nena an inkar pawh kha lo tha zawk daih thei a nih chu. Chu te mai chu ka rawn sawi zuai a ni e, pawn lam lan dan hi a pawimawh lo kan tih rualin pawimawhna chen chu a awm leh tho bawk a, chutih rualin thinlung en thintu Pathian kan neih hi kan vanneihna ti daih mai ang aw tawpna lam chu.